Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu chanchin thra mathaya ziak bung som pakhatatanga bung som pakua zavin chanchin thra mathaya ziak bung som pakhatna baptist tu Johana mitir te tin heti hinia isuan azirtir som pahni te chu thu apek zo vele chuta tang chuan an khuwa te zirtir le thu hril turin an kalta a tin Johanan Krista thilti te chu tan ina chuan alo hriatin a hnena local tura chu ini nge midang kan langa yang tin azirtir te apalai tira tin isuan an hnena kal le ta ulang thil in mule in hriat hi Johana hnena varil ro middel te an mit alo varta ke bai te ke in an local ta phar te an lo thiang hlim ta bengong te po an beng alo varta mithi te po kai thoin anom ta pachia te po in chanchin thril an dong ta tin tu po kachunga lung ni lo na mulo chu an eng a thole tin alo changa chung mi te chu an hon vele isuan mipui hena chuan Johana thu a soita a eng en turin nge thalera in kal chhuwa kha luang thichem ngin mo ani lo le eng en tur berin nge in kal chhuwa kha puan nem sin mo ngai ro puan nem sin te chu lal ina te sinanom ani lo le engwang berin nge in kal chhuwa kha zol nei en turin mo ani nge kha katia cheu zol nei ai po aro pui zok ente katir ko ihma an katirani ani chuan ihma a ikong asiamang tia achanchin anjia kha hemi hiani ti tak mevin katia cheu mei chhrin zinga baptist tu Johana aya ro pui zok an la chuak ngai lo nima sela van rama mite de upo ani ai chuan an ro pui zok sia baptist tu Johana omachin tun thlengin van ram chuan beivak na atok thina a beivak te chuan an pong lak thin zol nei te zong le dan thu chuan Johana halo om thleng khan an hril lok thina ni in oi du zongin chu Elijah local tur chuani tu po hriat na tura beng nei chuan hrero se nima sela tun lai chuan te hi eng nen nge kate khinang naupang dor muna te thua an thian te awa phenglong kan tum sak chewa inlam silova kan trap vaka om inchum silo ti atiang hian ni Johana chu alo kala a in lova ram huaya zola ni hi antia mi hring fa pa lo kala a ina enteu cho hemi wain hemi chia khon tu tele misual te thian so anti sia nima sela fin na chu athil ti atangin adik zia alangani ring du lo khuate tin ansim lo wangin athil makti tamna ber khuate chu a hauta a Korazin ichung apike Betsaida ichung apike nangmania thil maktak ti te kha turale sidon khuwa ti ni sela sa ipuan sina vutzinga thuin ansim toang nima sela katia cheu ngai tuania chuan nangni tuar ai chuan turale sidon khotuar tur chu aziam zokang tin nang kapernaum van thlengin choimoi hinidonem ni mithi khotlengin izukal don asin nangma thilmak ti te kha sodom khuwa ti ni sela tun thlengin ala om rengang nima sela katia cheu ngai tuania chuan ituar ai chuan sodom ram tuar tur chu aziam zokang atia local ula kacholti rang cheu chu milai chuan isuan abia a o kapa leile van lalpa nangin mi fing le mi beng war te hnena heng thu hi izepa
no sen te hne na in puana wangin ka fakache ani kapa chutiang ti chu ingain atha ani kapa in thil engkim mikol tir to pa lo chuan tu main fapa hi an hrelo fapa le an hne na fapa in apuan du na te chau lo chuan tu man pa chu an hrehek lo nang ni thokrim le phurit phur zong zong teu ka hne na local ula keiman ka cholti rang cheu ka ngong kolbat ula ka hne na zir ro thu hnuai rol le ril ruwa in ngai tlom tak kani hi ti chuan in tharau tan cholna in huang ka ngong kol chu nuama ka phurpo azang ani ati a chanchin tha ma thaya ziak bung som panina cholnia bu vui thlia chu milai chuan isua chu cholnia bu hunate akal tlanga azirtir te chu an ril atrama bu vui ten thliaka an eita a tin farisai ten chu an muin an nena ente izirtir ten cholnia ti thiang lo chu an ti hi an ti a ani ro chuan an nena Davida aril tramlai athian tenena anthil ti kha in chiar lovemni khatia pathian ina alua amale athian te eithian lo puithiam te chau eithian changda chu an ei thu kha ani le cholnia pathian biak ina puithiam omte chuan cholni an bor po in an thiam zelti dan thuwa chuan in chiar lovemni eng po ni sela pathian biak in aya ro pui jok heta aom ti ka thila cheu nima sela in thoina du lovin khongaina ka due ti hi aom zia lo hretoni ula chu mithiam te chu thiam lo in chantir lo tur mi hring fapa hi chol nilal an sia ati a kut zeng ti dam tin chudatang chuan kala anin khom na ina avaluta tin ngaite mi pakhat kut zeng alo oma tin an hek theinan cholni in ti damathiangem tin isua an zota tin ani chuan an hnena nangni zinga tu point beram pakhat nei ula chu cholnia khuar khurma tla ang sela tu nge chelin kai chuak lawang cheu beram pakhat ai chuan mi hring pakhat chu awa hlu zok em chu wangin cholnia ti that athiange atia chu vele chu mi hnena chuan ikut pharro atia ti chuan aphara ale lam angin adam tavia pathian chia hlo thlan chudi chuan farisai te chu an chuaka ama anti boral theidan tur ngai tuin anin rona nima sela isuan chu ariatin chuda tang chuan akal bota a tin mitam takin ama anzuya anzain alotidam veka achanchin puan lo tur an hnena atitlata zolnei isayan ente kachia hlo kathlan kadu tak karil ru in alom em hi achunga katharau kadanga tichuan gentel te hnena ro rel na thu ahrilang atnial lowanga a au hek lowanga kotlera te po tu man a o an rehek lowang ne tura ro rel na atir chua ma lo zong luang sop atitliak fit halowanga lakhu po atimit lowang ama mingchu gentel te chuan an be sei chanang tia asoikha alo thlen thei na turin isuale belzebula chu milai chuan middel tong theilo ram huai man pakhat anhena anron ruaya tin ani chuan alo tidama chudi chuan tong theilo chu alo tong thein alo mu theita a tin mipui ho zong chuan mak an ti hlea hemi hi davida fapa chu nilomni antia nima sela farisai ten chu an hriat vele hemi hian ram huailal belzebula wanglo chuan ram huai te hnot chuak lawang antia tin isuan an ngai tu te chu alo hria an hnena khoi iram po mani indawa piang an boral thin khoi khuwa po
chung kwa po mani indo piang anding kho chuak lawang tin setana vek a hno chua chuan mani indo anianga sin aram chueng tin nge adin chuang le tin kei Beelzebula wanga aram huai te hnot chuak thin kaloni chuan infaten tu wangin nge an lo hno chua thin le chu wangin anni chu nangma ni ngai tua tu turte anniang amai ro chu kei hian pathian thlaraw wanga ram huai te hnot chuak thin kani chuan pathian ram in hnena alo thleng to aniang chuti ni si lo chuan mi in mi chak chu aphuar masak zet lo chuan engtin nge mi chak in alutin asum alak sak theyang chu mi hnuai ro chuan a in chu aram sak mayang tu po kalamatang lo chu mi do ani tu po mila khom pui lo chuan atidar ani chu wangin kati a cheu mi an sual na tin re nga le pathian an soi chiat na tin re nga chuan ngai dam sak an ni anga tharau meu soi chiat na ro chu ngai dam sak an ni lawang tin tu po mi hring fapa soi sel piang chu an soi sel na chu ngai dam sak an ni anga tu po tharau thiang hlim meu soi sel piang ero chu an soi sel na chu tun dam chhunga po hun lo la thleng tura po ngai dam sak ani lawang thing le ara thing chu a tha ara po a tha in ti lo vek le thing chu a chia ara po a chia ti lo lo ro thing chu ara a hriat sia rul thla teu nangnin sual reng chungin engtin nge thu tha in soi theyang thin lunga khat liam chu ka in a soi thina sin mi tha chuan aro bom tha ta thil tha te a the chuak thina mi sual chuan aro bom chia ta thil chia te a the chuak thin tin ka hrila cheu mi ten thuloi lo an soya piang chung thu chu ro rel nia chuan an soi fia ala tulang I thu chuan thiam a chanti rang chea I thu vek chuan thiam lo a chantir bok don che sin atia chin chiana an phut chu milai chuan lekha jiak tu te le farisai te zinga mi tu te nemo an bia a hnena zirtir tu I hnena ta chin chiana mu kan due an tia ania ro chuan an hnena chuan sual tak le uire mang takte chuan chin chiana an zonga nima sela zol nei zona chin chiana chau lo chu an hnena chin chiana reng reng pek ani lawang zona chu ni thum le zan thum ngapui ko chunga aw mang khan mi hring fapa hi ni thum le zan thum lei ko chunga om bok don ani Nineve khuwa mi te chu ngai tua huna chuan tun lai chuan te hnena hian an ding veanga thiam lo an chanti rang zona thu hrila wangin an sim sia ngai teu zona aya ro pui jok heta hian a omasin chim lam lal nu kha ngai tua huna chuan tun lai chuan te hnena hian a tho veanga thiam lo a chanti rang Solomona fin ngai thlatur main kol kilata alo kal sia ngai teu Solomona aya ro pui jok heta hian a om sia ram huai bol hlo kir le tin ram huai bol hlo chu mi ko chunga ta a chuin chol na zongin tui om lo na hmuna te awa ka waka a hmu thin si lova tin ka chuana ina khan ka kir le mayang atia tin awa thlen chuan in chu ruaka phia faya cheimoin a hmuwa chu vele awakala ama aya sual zok ram huai dang pasari a hruaya chuta chuan an luta anom reng thina chu mi hringa omje hnung chu a hmasa ain alo thalo zok thina ni chutiang bokin tun lai chuan sual takte chunga hian ala omang tin a changa isuanu le unaute mi puite hna thu a soi lai chuan ngai te anu le a unaute chu ama biak tumin pona an dinga tin mi pakhatin a hnena ngai te inu le iunaute biak tum chein pona son an ding renge
atia ani ero chuan a hril tu nena chuan kanu chu tu nge ni ka u nau te po chu tu nge ni tin a changa tin a zirtir te lama akut aphara en teu kanu le ka u nau te hi tu po kapa vanami du zong ti apiang chu ka u nau te ka farnu te kanu te an nia sin atia chanchin thama thaya ziak bung som pathum na bu chi the tu te khin thu chu mini chuan isua chu inata akal chuaka dil kama chuan thuwa tin atne na mi puitam tak anron in khoma chudi chuan longa achuanga athua mi pui zong zong chu triau phova andinga tin te khin thuin thutam tak an hnena asoya ngai teu bu chi the tu bu chi thein afea tin a the lain a then kong dunga atla savaten anron tlan zota tin a then pial tlep leipan huna atla lei a chalo wangin a to tangala nima sela ni alo tlang san devin em vuain alo oma zung anei lo wangin arop tammaya tin a then nim hling nei zinga atla nim chu lo to sanga adi pralta tin a then leitha atla then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te in alo rata tu po beng nei chuan rero se atia te khin thu man chan tin zirtir te chu an lo kala an hnena inga tinge an hnena te khin thuin isoi antia tin ani chuan changa an hnena vanram thuruk chu nangni hriat zong phal ania anni hriat ro chu phal anilo tu po aneya piang an pek bel changa an nei trewang nima sela tu po anei lo piang chu an nei chun po an lak sakang chutia wang chuan te khin thuin an hnena kasuyani muma sela an mu thin lova bengin rema sela an hriat thin lova angai na po an hriat thin lo awangin tin Isaya thu soilok kha an chunga alo thleng ani hi beng zongin in hrena anga angai na ro chu in hretop lowang mu zong in hmuna anga hriate ro chu in hretop lowang he chi te thinlung hi alo cholol ta an beng te alo ngong dewa an mai mi chhing boka chuti lo chuan kan mitin kan muanga kan bengin kan hrianga kan thinlungin kan hrebokanga kan hoi kir leanga anin mintidam hlau dange antia ati kha nangni mitero chu awan neyani a mu thina wangin in beng po awan neyani a hriat thina wangin ti tak mevin ka hrila cheu zol nei tam taktele mi fel tam takte poin in thil mu te hi mu an chaka nima sela an musilo in thil hriat te po hi hriat an chaka nima sela an hresilo bu chi the tu te khin thu hrilfiana chuti chuan bu chi the tu te khin thu chu hrero tu poin ram thu chu benga alo hriata angaina a hriat si lo chuanin misual chu lo kala athin lunga the sa chu achu sak thin chu mi chu kongdunga the chuani tin pial tlep na the chu thu chu hria lom takapom ngal thin hiani nima sela ama chuan zung om lova reilo te chau a oma tin thu awang chuan hreom na emo ti du da na emo alo om vele atlungal mai thin tin nim hling nei zinga the chu thu hretu ania nima sela khovel lung kham na le hausak na bum na chuan thu chu adipa ra lovin alom thin tin leitha a the chu thu chu benga hria angai na hrebok hiani chu mi chu ara nge ya then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te in apung thin atia bulem te khin thu
te khin thu dang an hnena a soi le a van ram chu mi alova chi tha the tu nen chuan te khin ani nima sela mi an muthil hlanin a hmel ma alo kala buzi nga chuan bu lem a thea akal bo le ta a tin bu chu lo trova alo vui chuan bu lem chu alo lang ve ta a tin in nei tu boy te chu an lo kala at ne na chuan kapu ilova chi tha I the lovem ni bu lem so khoya ta lom nge ni le an tia tin ani chuan an ne na chu mel main alo ti ta ni chu atia tin boy te chuan an ne na ani le chung chu valak hom mai ila rem itiem antia ani ro chuan rem tilove bulem chu in lak hom zongin bu chu in pottel hlau dange bu seng thlengin trozok ro se tin bu seng huna chuan buat tu te nena bulem chu lo khom masazet ula hal turin tel ro buero chu kabuina senglud ro kalati ange atia antram chi te khin thu dang an nena soilea vanram chu antram chi fang khat mi in alaka alova thiang chuania chu chi zong a in ate bera nima sela alo tausan huna chuan thlai te ai chuan alian zoka thing alo ni thina chudi chuan chungleng sawa te chu an lo kala azara te chuan an riak thina atia doidim te khin thu dang an nena soilea vanram chu doidim meichia in alaka changphut te khong thum zinga aza atho vek thlenga aphum ang chuani atia isuan te khin thu amang chung zong chu isuan te khin thu in mi puite nena asoya te khin thu lovin an nena engma soilo zol nein te khin thu in ka anga leilung pian tirata thil in thup chu ka soi chua kang tia soi kha alo thlen theina turin bulem te khin thu hil fiana chu milai chuan mi puite chu akal sana ina chuan alu ta tin zirtir te chu ne nan lo kala lova bulem te khin thu kha min hil fiaro antia tin ani chuan achanga chi tha the tu chu mi hring fapa hinia lo chu khovel hinia chi tha te chu ram fa te ania bulem te chu mi sual fa te ania melma a the tu chu diabola ania bu seng chu khovel top na tu rani buat tu te chu vantir ko te anni chudi chuan bulem te chu an lakhoma mein an halang hian khovel top na chuan ala omang mi hring fapa hian avantir ko te chu atir chuakanga aramata ti sualtir tu tele thil ti sual tu te zong chu an thliar chuakanga ro tuina meya chuan an payang chuta chuan trale hathial chu amang chu mi huna chuan mi felte chu an parama chuan ni angin an eng toang beng nei chuan rero se ro phum ruk te khin thu vanram chu lova ro phum ruk angani chu mi in a hmuwa a thuk ruwa alom wangin anei zong chu awarala chu lo chu aleita a tuikep lung te khin thu tin vanram chu sumdong mi tuikep lung thatak zong tuang chu ni le a tin ani chuan tuikep lung hlutak pakhat ta hmuwa anei zong chu awarala aleita a len khang te khin thu tin vanram chu len khang tuifin riata zara chitin reng fun khom na ang chu anile peka chu akha vele akama an nuk chuaka tin an thua a tha zong chu boma an lakhoma a chiero chu an paya khovel top khuna chuan chutiang bokin awmang vantir ko te chu an lo chuakanga
mi felzi nga ta mi sual te chu an hli ranga ro tuina me ya chuan an payang chuta chuan tra le hathial chu a omang ati a ro hlui le thar isua vekin an hnena chung zong chu in hriam atia anni chuan an hnena hria e antia tin ani chuan an hnena chuti ni chuan lekha ziak tu vanram kong zirtira omapiang chu in nei tu arobo mata thil thar tele thil hluite phor chuak thin tu ang chuani atia Nazaret khuwa Isua nong tin heti hinia Isua chu chung te khin thu te soizo vele chuan chuda tang chuan akal ta tin aom na kholam chu athenga anin khom na ina chuan anma ni hazirtir ta chudi chuan mak an ti hlea hemi hian he finnale heng thil mak ti theina te hi khuya ta nge mu hemi hi thingrem siam tu fapa kha anilovem ne anu chu mari anti hi anilovem ne au nau te po Jacoba Josepha Simona Juda anti te chu anilovem ne afarnu te po kan hnena anni vek lovem ne hemi hian khoya ta te lul nge heng zong hi amu ni antia ti chuan achunga anlung ni talova nima sela Isuan nan hnena zol nei chu ama kholama le ama ina chau lo chuan choi moi lovin om ngai lo atia tin anrin lo wangin chuta chuan thil mak tam atilo chanchin thama thaya ziak bung som palina baptist tu Johana thi thu chumilai tak chuan lal heroda chuan Isua chanchin chu alo hria achi alo te hnena chu baptist tu Johana kha ani chu mithizi nga ta a thole ta zuknia chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thok ani chu atia Heroda chuan awunaw pa Philippan pui Herodia wangin Johana chu amana aphuara tanina alo khung to ani Johana chuan a hnena ani inei hi athiang love ati sakawangin tin Johana chu ti hlum atumin mipui ahlawa zol neya an ruat tawangin nima sela Heroda pian champaphak ni chu alo thlenin Herodi fanu chu alaya alama Heroda chu atilom ta a chumi wang chuan adila piang peturin chechamin atiam ta a tin ani chuan anu fuin heta hian thlengin baptistu Johana lu mi pero atia tin lal chu alungai ta a nima sela athutiam tele achokil puite wang chuan pek tur thu apea ti chuan mi atira tan ina Johana lu chu atan tira tin alu chu thlengin anron la mei chano pang hnena chuan an pea ani chuan anu hnena akal puita tin azirtir te chuan aruang chu an vahloma an phuma tin Isua an varhila mipui sang nga hrai tin Isuan chu hriatin chuda ta chu longin thaler muna akal rang ta nima sela mipui te chuan an hriat vele khuwa tang te chuan ke akalin an zui ta ti chuan ani chu awau kama achua chuan mipui tam tak amua akhongai ema andam lote atidama tin tlailam aloni in zirtir te chu anhena anlo kala hei hi thaler mun ania khuwa polo tlai te sia khuwa te kalin kantan eitur an leitheina turin mipui te hi kaltir ta che antia Isuero chuan an hnena an kalbo angai lave nangmanin eitur perau atia tin anni chuan an hnena heta changper pangale sanga pani chau kan neyani antia ti chuan ani chuan heta ka hnena hanlaro atia tin hlobet chunga thuturin mipui te chu thu apea changper pangale sanga pani chu ala vanlam enin mal asoma aphela changper te chu zirtir te hnena apea ti
tin zirtir te chuan mi pui te hne na an pe a tin an va in an eya an puar ta hloma anei bang noi po chu bom rang som le pahni an rut khata ai tu te chu me chiale no pang tiam lovin patling hlir po sang nga lai an ni a tui chunga ke akal tin mi pui te chu atrin tir vel chhungin akal ma ral le lama local masaturin zirtir te chu longa chuan lui tir tangala tin mi pui te chu atrin tir nuin tong trai turin tlanga chuan han kal ranga tin tlai lam aloni in chuta chuan ama chawin aum ta longero chu dilai taka aum to a thli in ani lo zonga anemawangin tui phonin avor ta a tin khofing cha don lain dil chunga ke akalin an hnen lam aron pana tin zirtir te chuan ama chu dil chunga ke a akal an han mu chuan mui thla ani so tin an thlaphanga hlavin an auta vak maya nima sela isuan an mani abeta ngala thamuang takin namro keima kania lom hlau su atia tin veteran achanga lalpa nangini chuan tui chunga ihne na local thu mi pero atia tin ani chuan local ta che atia petera chu longata achuka isuan nen lampanin tui chunga chuan ke in akala nima sela thitle chu amuin ahlawa apil don tammaya lalpa min chandam ro tin auta tin isuan aban tangala ama chu chela anena nang rin tlem enga nge irin hlelle atia tin longa an chuan thli chu abang tammaya tin longa omte chuan pathian fapa iloni tak zet hi tin ama chibayan buka Genesaret rama damlo te ti dam tin ra lelam an kai chuan Genesaret ram khomwal an thlengta tin chumi munami te chuan ama an hriat vele chumi kiang vel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong chu an hena an ron hruaya tin apuan mortal de thei an dil chiama tin adeka piang chu an lo dam ta zela chanchin thama thaya zia bung som pangana upa te thuro chia chumilai chuan Jerusalem khuwa atangin Farisai tele le khaziak tu te isua nena an lo kala enga tinge izirtir den upa te thuro chia chu an bo chia thin chang an ein an kut an sil ngai silova antia tin ani chuan an nena nangni point enga tinge in thuro chia wanga pathian thupe kin bo chiat ni pathianin inu leipa choi moiro tu po anu emo apa emo soi chia piang chu thimol ro se atisia nangni ro chuan tu po anu emo apa emo nena imi chhorna tur hi pathian nena pe kanito tia piang chuan anu le apa a choi moi tur ani love in di thina ti chuan in thuro chia wangin pathian thu chu in bo ta ani hi vervek te u Isaya hian in chungchang thu alo hril lok dik zet mai hemi te ho hian an ka in mi choi moya an thin lung ero chuan min hlat sia eng po ni sela an zirtir na mi hring thupek an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani tin atia achanga mi hring tibol hlo tu tin mi pui chuakowa an hnena ngai thlaula lo ngai thiam ro ka alu chu mi hring tibol hlo tu hanilawa ka chuak chu nge chu mi hring tibol hlo tu ani zoke atia chu milai chuan azirtir te an lo kala atnena Farisai ten kha thu kha an hriata an lungni lo kha I hriaem antia ani ero chuan kung zong kapa vanami phun lo chu po chuin aomang anni chu poisa su
ruai tu middel hanni ti chuan middel vek a ruai chuan khuar khurma an tladunang atia achanga tin peteran a hnena te khin thu kha min hril fiat a che tin achanga tin ani chuan tun thlengin nangni po hriat na nei lovin in la cheu mo ka alu ta piang chu puma atla thla dailen na pai chuin aum ti in hrelom ni ka chuak te ro chu thinlunga tanga lo chua kani chu ngei chuan mi hring ati bol hlo thin ani thinlunga tang hian ngai to na sualte tual thana te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te alo chuak si thina chu mi hring ti bol hlo tu ani kut sil lova chu ero chuan mi ati bol hlo love atia kanan mei cherin na tin isua chu ta chu achuaka turale sidon biala akalta tin ngaite chung ramata chu kanan mei chepakhat alo chuaka lalpa davida fapa mikhongai ro kafanu ramhuai naman tlat tani tin awa ani ro chuan kam khat main a changlo tin azirtir te chuan kan hnunga aw sia kaltir mai ta che tin anron nge na ani ro chuan Israel nam berambo ne na lo chuan tir kanilove atia achanga nima sela meichia chu alo kala lalpa mipui ro a tin chibai abuka tin ani chuan fa te changlak saka uite ne na pai chu amoi love atia achanga ani chuan lalpa ni zong ania nima sela uite poin anpu do ka na ta changnoi tla chu an ei thina lom atia chu vele I suwa chuan a hnena meichia irin anasa e mai iduang takin ichunga omro se atia achanga ti chuan afanu chu mi achina chuan alodam tam maya isuan mitam tak atidam tin isua chu ta chu akala Galilee dil kiang thlenga tin tlanga chuan achowa chuta chuan athuta a tin mipui tam tak ke baite middelte tong theilote piang sualte ron hruain atnena anlo kala akebula anda tin alo ti dam ta hloma chuti chuan mipui chuan tong theilote chu lo tonga piang sualte chu lo tha ke baite chu ke akala middel te chu mutheya an huin mak an ti hlea ti chuan Israel te pathian chu an fakta a mipui sang li hrai tin isuan azirtir te chu akova mipui ho hi tuna nithum ka hnena anom towa eitur engma an neilo awangin ka khongai em ani chok ngein ka kaltir du love chutilo chuan konglaka an chaw dange atia tin zirtir te chuan a hnena mipui heti zozai puar na khop changper chuti zozai thalera khoya tange kan muang antia tin isuan an hnena changper engzat nge in nei atia tin anni chuan per sari ngate tlem te nen antia tin ani chuan leya thuturin mipui chu thu apea tin changper pasari le sanga te chu ala a lom thu asoya aphela zirtir te hnena apea tin zirtir te chuan mipui te hnena anpea tin anvain an eya an puar ta hloma anei bang noi po chu bom sari an rut khata ai tu te chu meichia le ran nung tiam lovin patling hlir po sang li ania tin mipui te chu atrin tir nuin longa achuanga magadan ram alo thlenga chanchin tha mathaya ziak bung som parukna chin chiana phut tin farisai te le saddukai te an lokala ama fianan vana ta chin chiana an mani entir turin an dila nima sela ani chuan an hnena
tlai lam alo ni in khua thadon ani ang ko la sen e mai in ti thina tin zinga chuan voin chu khua chedon ani ang ko la sena khua adur e mai in ti thina vanom zia in refia thiam sia nima sela hun chin chiana te hi in refia theilo chuan sual takle uire mang takte chuan chin chiana an zonga nima sela jona chin chiana chau lo chu an nena chin chiana reng pek ani lovang atia achanga tin an ma ni chu akal sana akal tandaya farisai le sadukai doidim tin zirtir te chu ral le lam man thlen chuan chang an lo ken thei ngila tin isuan an nena farisai te le sadukai te doidim laka chuan in veng ula fim khur ro atia tin an ni chu chang kan keng hau lo tin anin ngai tua tin isuan chu hria rin tlem te u enga tinge chang in nei lo wanga inin ngai tua ni tuna po in ril ru in la hrelo fo mo mi sanga chang per panga a raile in bom rang ru kha zat kha in reng lom ni mi sangli chang per pasaria raya in bom rang ru kha zat po kha chang thu in hena ka soilo ti eng ti ziange in riat lo farisai te le sadukai te doidim lakai ro chuan fim khur ro atia chu vele chang doidim laka fim khur turin atir lova farisai te le sadukai te zirtir na laka fim khur turin an mani atir zok ti an lo reta a peteran isuani na asoi tin isua chu Philippa kai sari bial alo thlen chuan azirtir te hena mi ten mi hring fapa hi tu nge ani hanti tin zota tin anni chuan thlen khatin baptist tu Johanani antia thlen khatin Elijah ani anti thlen khatin Jeremiah emo zol nei tu emo ani antia ani chuan an hena ani le nangnin tu nge ani miti atia tin Simon Peteran Krista pathian nung fapa chuini atia achanga tin isuan hena Simon Barjona yeng athole ti sale thi senin a hria tir cheni silova kapa wanami na hria tir jok cheni tin nang Petera ini ti ka hril boka che helung pui chunga hian ka ko hran ho karem chawanga mithi khokul kong khar te chuan chu an ngam lovang vanram chabi te kape ang chia leichunga engpo iphuar piang wana phuar anianga leichunga engpo iphela piang wana phel aniang atia achanga chumi zoa Kristani ti tu ma hril lo turin zirtir te chu atitlata atuar le thi tur thu isuan asoi chumi achin chuan isuan Jerusalem khuwa akal tur ziate upate puithiam lalte lekhajiak tu telaka thil tam tak atuar tur ziate ti hluma om tur ziate nithum nia kai thoa om tur ziate chu azirtirte ahriatir tranta tin petera chuan ani chu hruai ranga lalpa pathianin khongai cherose chung chu ichunga athleng top lovang tin azilta ani ro chu hoya petera hna chuan setan ka hnunga kalro katan tluk na ini pathian thilte ngai tu lovin mi hring thilte ingai tu zo kani hi atia tin isuan azirtir hna tu point mizui edu chuan mani hreum poisalovin across puin mizui ro se tu po anun hum him du apiangin achananga tu po keima wanga anun chana piangin ahum himang min khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge sotang ani lole min anun aya enge apekang mi hring fapa hi avantir kautenen aparo puina in thuamin alokal don sia chumi huna chuan mitin anthil tiang zelin arul thewang
ti tak mevin ka ti a cheu heta ding ho a then te hi mi hring fapa arama local an hu ma lo chuan thina tem top lo tur an om atia chanchin thama thaya ziak bung som pasari na mel danglam tin nirukachina chuan isuan peterate jakopate aunaw johonate ruaya a rangin tlang sang taka akal chhopuya an ma chuan a mel omzia chu alo danglam ta a mai chu ni angin alo enga a silfen te chu eng angin alo var ta tin ngaite Mosia le Elijah chu ama nen in bia in an nena anin lara tin peteran isua abia lalpa kantan hetom hiatha idu chuan heta hian bok te pathum ka khowang itan pakhat Mosia tan pakhat Elijah tan pakhat atia ala soimek lain ngaite chumwar takin anmani aron hliata tin ngaite chumatang chuan oin hei hi ka fapadu tak kalom em chuani ama thu ngai ro aron tia tin zirtir te chuan chu an riatin an tlubok khupa an hlauta ema tin isuan ni chu aron deka thoula hlausu atia tin andak chuaka isua chau lo chu tuma an mutalawa tin tlanga ta chu an chuklain isuan an nena mi hring fapa hi mithizi nga ta athole ma lo zong in thil mu kha tuma hril su tin thu apeta ti chuan azirtir te chuan an nena lekha ziak tu ten Elijah local masatu rani engtizia ti nge an ni le tin an zota tin ani chuan Elijah chu local don re ngani engkim asiam thabokang nima sela ka hrila cheu Elijah chu a local to re ngani ama chu an relova achunga andu duin antita zoka chutiang bokin mi hring fapa po hian an laka atuar ve donani atia achanga chu vele zirtir te chuan baptist tu Johana thu an nena asoyani ti an lo hreta aram huai pai no pang ti dam tin mi pui nen an lo thlenin mi pakhat an nena lo kala amma thing thin lalpa ka fapa so khongayang che thlaim at ania atuar na sa mai voitam tak meya atlu thina voitam tak tuya atlubok thina ni tin izirtir te nena karon ruaya antidam theisi lova atia tin isuan chuan rinna neilova Timoteu engchen nge in nena ko manga engchen nge kangai theyang cheu ama chu ka nena hian ron ruai ro atia achanga tin isuan ram huai chu hawa achunga ta chuak ta chumidara china chuan naupang chu alo dam ta chumi nuwa chuan zirtir te chu arangin isuan nena an lo kala inga tinge keinin kan no chua thelo antia tin ani chuan an nena inrin tlema wangin ti tak mevin ka hrila cheu an tam fangkhat angrin na in nei chuan hetlang nena hian heda tangin so ta son vain son ro in tianga a in son mayang in tan ti thelo reng engma omlowang atia athi tur thui suan asoile tin Galilee rama anronin khom lain isuan an nena mi hring fapa hi mi hring te kuta man tirin omdonani tin an tihlumanga ani thumnia kai thoin awmang atia ti chuan an lungai ta ema temple chia pek thu tin Kapernaum khuwa chu an thlenin pathian biak in tangka khon tu de chu petera nena an lo kala inzirtir tu in biak in tangka chu apeve thin lom ni antia ani chuan peve thine atia tin ina avalu chuan i suan nena Simon engtin nge ngai
lelal ten chemo sum nei man emo tu laka nge an lak thin an fate laka nge mihrang laka tin alo soi khala tin peteran mihrang laka ati vele I suan an nena chuti ani si chuan fate chu an ol haniang chu nima sela nang dila vakalla ngakuai chiala sanga lo chuak masa chu manro tin aka ikeu vele cheng ni I mummayang chu chula la kele nangatan an nena pero chuti lo chuan an ni chu kan tilung ni lo dange atia chanchin trama tha ya ziak bung som pariatna tu nge ro pui ber chu milai tak chuan zirtir te chu Isua nen an lo kala van rama tu nge ro pui berang le antia tin ani chuan no pangte akova anji nga adin tira ti tak mevin kati ya cheu inin lam le ta no pangte ang in ni lo chuan van rama in lut top lovang chuti chuan tu po he no pangte anga in ngai tlom piang chumi chu van rama chuan aro pui berang tin tu po kapminga wanga hetiang no pangte pakhat loma piang chu keima milom aniang amairo chu tu po heng miring tu mite te zinga pakhat po titlu apiang chu an ngonga burot somna lunglian pui ortirin tuifin riat thuk laya thlak dai sela antan asot zokang sual titurat hlemna tluk na te wangin khovel chung apike tluk na te chu lo am tu reng zongania nima sela tluk na om tir tu chung chu apike tin ikutinemo ikeinemo ati tluk che chuan tanla pai dairo kut pahniemo ke pahniemo neya kum khomeya pai ai chuan piang sualinemo ke bainemo nunna lu itan athajoke tin imitin nati tluk che chuan kher chuakla pai dairo mitking ni neya gehena meya pai ai chuan mitking khat neya nunna lu itan athajoke berambo te khin thu heng mite te zinga pakhat po hi musit lo turin fim khurro an vantir koten wana kapa vanami mel chu an mu fo thin ti ka hril cheu hi engtin nge in ngai mi tu poin beram za nei sela an zinga pakhat wak bo sela somkuale pakhat te chu nutchia tlanga hankalin abo chu azong lovangem ne ti tak mevin ka hrila cheu amule hlau chuan somkuale pakua wak bolo te chunga ai chuan achunga alom zokang chutiang bokin heng mite te zinga pakhat boral po hi in pa vanami du zong anilove unaw chunga thil ti sual tin iunawin ichunga thil ti sual sela kalla amale nangma chawa hriata asual na chuan zilang che angai thak che chuan iunaw chu inne ani tong angai thak lo chero chuan midang pakhatemo pahniemo inne na ruayang che chuti chuan thutin reng chu hretu pahniemo pathumemo ka a ti ngea aom theinan tin anni po chu angai thak du lo chuan ko hran ho hne na thlenang che tin ko hran ho po ngai thak du lo chuan ani chui tan gentel le chia khon tu ang niro se ti tak mevin ka hril cheu leichunga engpo in phuara piang wana phuar anianga leichunga engpo in phela piang wana phel aniang ti tak mevin ka hril le cheu leichunga hian injinga mi pahni an thil dil konga an thurwal chuan kapa wana mi ti sakin an omang mi pahni emo pathum emo kapminga anin khom na pianga chuan anjinga komsi thina ati a ngaidam ve du lo chia hlo te khin thu chumilai chuan petera alo kala atnena lalpa kauna vin kachunga thil ti sual sela voing zat nge ka ngaidamang voi sari thlenginem niang atia Isuan atnena voi sari thlengin katilo vache
voi sari mun som sari thlengin kati jok che ani chu mi wang chuan vanram chu lalber tu emo aboi te hne na sum chanchin ti fel tum nen chuan te khinani tin a han ti fel tran chuan mi pakhat talen sing khat ba a hne na an ron hruaya tin pek tur anei lo wangin apu chuan ama nen anupui nen a fa te nen anei zong nen rala rul tur thuwa pe a chudi chuan boy chuan kapu kachunga zangai rila a zain ka pe vekang che tin bok khupin chibai abuka ti chuan chu boy apu chuan a khongai te ema a thla a bat chungai dam ta nima sela chu boy chu akal chuaka a boy pui te zinga pakhat aduli za ba awamua tin amana ibat khami pero tin arroka areka chudi chuan a boy pui chu abok khupa kachunga zangai ri la kalapeang che tin angen chiama nima sela adu lova abat chu atlak ma lo zong ta nina avakhung ta chudi chuan a boy pui te chuan athil ti chu an muin an lungai ema athil ti zong chu an pu an warhil ta chu vele apu chuan ani chu kova atnena boy sual midil chiam awang khan ibat zong kha kangai dam chenia ka khongai chiang khan nang point I boy pui chui khongai ve tu rani lom ni atia tin apu chu athin urta abat zong atlak ma lo zong ngai satu te nena apeta a mitinin thinlung taka in u naute in ngai dam lo chuan kapa wana mi point chutiang bokin in chunga ative ang atia chanchin thama thaya ziak bung som pakwana in mak thuwa isua zirtirna tin heti hinia isua chu chung thu soizo vele chuan galili rammata chuaka jordan lui rala judai rama chuan avakala tin mipui tam takin anzuya chuta chuan anma ni chu atidam ta a tin farisai te hnena anlo kala ama fianan engwang po in min anupui mak athiangem antia tin ani chuan atirata an siam tu khan mei chele mi pa asiam le hemi awang hian mi pa in anu le apa akal sananga anupui avuanang ti chuan an pahni chuan ti sapum khat an lo ni tong ati ti in chiar lovem ne chudi chuan pahni an ni to lova ti sapum khat an ni to zo kani chu wangin pathianin azom to chu mi hringin thren su se atia achanga anni chuan hnena ani le ingatinge motion in mak na le kha peka mak tur thu apek si antia ani chuan an hnena motion in thinlung khawa wangin asin in nupuite mak phalni nima sela atira ta chu tiang ani silo ke chuan ka tia cheu tu po tlangwal ngai wang nilowa nupui ma midang ne piang chu awi re ani mak nu ne piang po awi re ani atia zirtir te chuan hnena nupui ko nga mi pathu chu tiang ani si chuan in nei hi a thalove antia ani ro chuan hnena chu thu chu mina zongin anpom theilove ape ka te chau lo chuan mitil re annu pum chunga ta chu tianga piang reng te an oma mitil re mihring kutare te anom boka mitil re vanram mawanga til rea in siam chopte anom boka tu po apom theya piangin pom ro se atia isuan no pangte mal asom chumilai chuan an chunga akut anga atong tai sakturin atnena no pangte te anron ruaya ten zirtir te chuan an lo hawa isuai ro chuan no pangte te kanena hankaltir ula narsu vanram chu hetiang mi de ta anisia atia tin an chunga akut angata chudata chu akal ta a tlangwal hausa
tin mi pakhat a hne na alo kala zirtir tu chatua na nun na kanei theinan thil tha enge katiang atia tin ani chuan a hne na thil tha thu enga nge mi zo tha chu pakhat chawom eng po ni sela nun na lu idu chuan thupek te chu zom ro atia tin ani chuan a hne na a eng ber himo atia tin ni chuan tuali that tur ani lo iwi re tur ani lo iru tur ani lo do tin I hek tur ani lo inu leipa choi moi ro ti tele nangma in mangai angin I veng te mangai tur ani ti hi atia tlangwal chuan a hne na chung thu zong zong chu ka zom thin enge kalabak atia I suan a hne na thafam kima idu chuan kalla inei chu hralla pachhiat a hne na pero chudi chuan vana ro ineyang tin local la mizuyang che atia tlangwal ro chuan chu thu chu hriatin lungai takin akal bauta a sumtam tak nei mi ane wangin tin I suan a zirtir te hne na chuan ti tak mevin ka hrila cheu mi ho satan van ramalu chu har satakani tin ka hril le cheu mi ho sa pathian rama luain riau benga sangong seilu tlang aul zok atia tin zirtir ten chu an hriat chuan mak antina sa ema tu nge chandam ni theyang le antia tin I suan an ni chu aena an hne na chu mi hring tan ti rual anilawa pathian ne ne ro chuan engkim ti theyani atia tin peteran an hne na ngai te keinin engkim kal sanin kan zui ta chia enge kan muang le atia zota tin I suan an hne na ti tak mevin ka hrila cheu siam tharna chuan mi hring fapa aro puina thut pha a thut thuna nangni mizui tu te ho hi Israel nam som le nam ni te chu ngai tuin lal thut pha som le pahnia in la thu veang tin mitin in temo unau temo farnu temo pa emo nu emo fa temo haram temo kapminga wanga kalsana piang chuan ale za an huanga chatuan anunna an la chang bokang nima sela mitam tak masabera omte chu nunung bera an la omanga nunung berte po masabera an la omang athu thiang hlim kan siarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen